Zaina hun tha tak leh hun lawmawm tak kan han hmang ho thei hi a lawmawm hle a. Kan naupan laiin chang te kan sawi ve thin a ni lai zanah, helai inrinni zanah khatiang chang sawi te kan han Pathian thusawi te naupang hnen atangin kan han ngaithla leh a, a lawmawm hle a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Mathai bung 25 chang 14 atang hian lo chhiar ila talent tehkhin thu a ni. Mathai bung 25 chang 14 ah mi ram danga kal dawna ama bawihte kova sumte an hnena kawl tir ang chu a ni si a ni si a. Bawi pakhat hnenah talent nga pe a, bawi dang hnenah talent hnih a pe a, bawi dang hnenah talent khat a pe a, an tih theih tawk ang zel theuhin a pe a, tichuan a kal ta a. Chang 19 ah tin rei tak hnuah chung bawi Bawi ho pu chu a lo haw a, an hnenah an sum chanchin a ti fel a ti chuan talen nga dawngtu a lo kal a, talen nga dang a rawn keng a, ka pu nangin talen nga mi kawl tir kha en teh talen nga dang ka dek chhuak e a ti a. A pu chuan a hnenah bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chunga rinawm a tam tak chungah ka awm tir ang che i pu lawmna lut rawh a ti a. Tin, talent hnih dawngtu pawh chu lo kal a, Ka pu nangin talent hnih mi kawl tir kha en teh, talent hnih dang ka dek chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chunga i rinawm a tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmna lut rawh, a ti a. Pathian a Thuthianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei zana sawi tura min han tih lam kha chu sawi tur. Ka hre vak lo a chuvangin i Pathian thu lam atang hian han sawi kan tum a. Tlem te chunga i rinawm chuan tam tak chungah ka awm tir ang che tih hi Lal Isua thupui zaina he inkhawm pawimawh taka sawi kan tum chu a ni a. Lal Isua Pathian rilru Lal Isuan a sawi chhuah hi Khawvel hian hrethiam ila chu kan vai hian kan va ropui dawn em aw tih te ka ngaihtuah thin a. Lal Isuan mi zawng zawngin hlawhtlinna leh malsawmna an chan theuh theih dan tur miin a phak tawk ang zel a tih theuh theih si min hrilh hi a lawmawm khawp a. Chu chu tlem te chunga rinawm a ni a, tlem te chunga rinawm chuan tam tak chungah Ka awm tir ang che tih hi mi zawng zawngin kan tih vek theih a ni a, kan tih theih tawk chu en ang lo na mahse chumi keimahnia talent min petu leh thil min kawl tirtu hian kan chanchin a hre vek a, keimahnia eng ang nge beisei tih kha chu en ang vek i a ni a, he thu hi a dik em? Tak tak a ni em? tih hi zan ahem proof kan tum dawn a ni. Naupangte pawhin ngun takin lo ngaithla ula, future ropui tak Hmalam hun ropui tak in duh chuan, in mamawh chuan he thu hi Pathianin mi zawng zawng hmalam pan ropui taka an awm theihna tur kawng a siam a nih avangin in tan a pawimawh hle a ni a. A hmasera berah chuan Josefa chungchang atang hian han sawifiah kan tum a. Josefa chu kan hre theuh a, thuthlung hluiah kan hmu a. Naupang mak tak a ni a, sual hi a naupan tet lai atangin a haw em em a. Sual a hua a, min an tih chuan pawi a ti lo ang hi a ni lo va. Tunlai naupang zingah leh kan ramah hi chuan min mahniin sual haw mah ila min an tih hi pawi kan ti lo tluk hian kan awm a. Joseph erawh chu chutiang a ni lo va. An naupan ho laiin a u ten thil sual an tih chuan amahna ti duh lo mai ni lovin a u te thil sual tih pawh che duh lo avangin a pa te hnenah a hek thin a ni. Chumi rilru chu a nei tlat a, sual duh lo turin a rinawm tlat a ni tih kha kan hmu a. Chuvang chuan a unaute pawhin an huat phah hle a ni. Tin, Zainah hian chumi kan sawi duhna chhan chu tunah pawh hian tam tak chu kan rinawm lo a ni. Thil tisual te an lo awm a, kan thiante school ah te pawh tunge thil tisual te kan ngawi thap mai ni. Hei hian a tisual ti ngam kan awm miah lo. Kha kha ni avangin kan ram hi a buai zo vek tawh a ni. Thil tisual tu chu thil tisual tu nia kan sawi kan puan mai hi kan rinawmna kan tih lanna tur a nia. Chuvangin mi rinawm lo awm khawm zingah hian thil ropui tak hi a tih theih lo hrim hrim a nia. Chuvangin he Josefa nunah hian thil zir tur kan ram hian. I kan nei hle in ka hria a. Tunah pawh hian thil tisual kan hriat reng, kan zep tlat pui tlat tam tak a chhungkaw tin hian kan neih ka ring a, chu chu Josepha nun dan ang hi chu a ni lo. Chu chu kan ropuina tur, malsawmna kan dawnna tur daltu a ni tlat Pathian min hmuah chuan. Tin, Josepha nunah hian thil danglam tak mai awm leh chu Pathian hnen atanga a hriat ni a hriat hi chu hlauh a sawi lo sawi mai ni, a zahpui lo hrim hrim a. I khatianga mi rinawm a nih avang khan mumang a nei ta, Pathianin a hmalam huna a ropui tur zia kha hmuh tirah buh phal tia hemi buh an zai in ang chiah hi ka u te nen hian kan lo ti ho va, ka buh phal kha ding ta uaih uaih mai a ti. Tichuan, buhphal dang 11 khan ka buhphal kha chibai an rawn buk ta ngawih ngawih mai a. An tia unaute chuan an hrethiam em em mai a, nakinah ka la ding chhuak dawn a, ka unaute zawng zawng hian chibai min la buk ngawih ngawih dawn ni tih kha sawi chhuak a ni. A sawi a hriam khawp mai. Keini ho chu ni la, a va chapo e kan ti ang. Mahse, hei Pathian thu a ngei te pawh hian kan dikna, kan dinhmun, kan nihna hi kan sawi ngam lo. Min chapo min ti ang te kan han ti a, mahse ani hi chuan pakhat mah veng thawng lovin an sawi pawp mai a, a unauten an haw hle a ni. Mi huat a pawisa lo. Chu a rinawmna, Pathian laka a rinawmna kha a ni a. Chu chu keiniah pawh hian a chang chuan kan zep then thin. Kan rawngbawltu pakhatin a sawi a, hei Pathian thu a kan han tui em em te pawh hian tam tak hi chu kan tui lang ngam mang lova, Kan tui lo der thin a ni, a ti a. Tun hma chuan tui der hian hnawk ber thin a, tunlai chuan tui lo der ho hian hnawk ber a ni, a ti a. A dik ve awm ang e aw, ka ti pastor te leh upa te pawh han tih ve tak tak hi kan thlarau hian rawn phut thin mahse langin a mawi tawk kan zawnpui ta thin a. Khatiangah khan zahpuina rilru Pathian hnen tel thin thil lo thlenga pawh hi kan zahpui thin a, chang chuan kei pawh hi ka tui lo der thin a ni. Chungte chu helaia malsawmna kan dawn tur tam tak min chawi chhuahna tur dal tur a ni tlat a ni. Han ka sawi dawn ila tam tak sawi tur a awm a, Joseph erawh chu khatiang kha ni lo. Buhphal ka ute buhphalin ka buhphal chibai an buk mai a tih a sawi tum chu in vai hian chibai min la buk dawn a tihna a nia, a sawi tim lo reng reng. Pathian thu nih a hriat avangin. A hnuah mang a nei leh a, chutah chuan ka unau sawmpa ni leh thla te leh Arsi 11 te hian chibai min buk a ti leh a, chumi tum phei chuan a pan a kam khat nghe nghe a, Taite nang em hi i nu leh pa te hian chibai kan buk dawn che mawn le? an ti a, a zak lo reng reng a, hei naupang te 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 pawh Pathianin a be thin a, Pathianin an hnenah thu a sawi thin a, mahse thenkhat chu sawi chhuah te an zak a ni. Pathian faka zai te, Pathian thusawi te an zak thin. Josefa erawh hi chu chutiang a ni lo. A nun hi a ropui dan hi a danglam riau a. Mahse, Bible-ah i kan han hmuh zel a, a tawp a tawpah chuan a unauten chibai an buk a, a nu leh pa paw'n chibai an buk a ni, Aigupta ramah khan. A lo dik chiah mai sia, chu chu Josefa-i Pathianin tih ropui zela chakna chhan ber kha a ni a. Tam tak hi chu kan ropui dawn lo tura kan awm ang hi chuan nasa takin i kan ropui thei dawn lo reng reng. Keimahnia Pathian thil awma hi kan zir tlat a ni. Khatian thin ur tak em avang khan an beram venna atangin Josefa chuan hralh ta a chanchin kan hriat vek kha a ni a. Midian ho sumdawng Ismael hovin Tangka 20in an hralh a. Aigupta sipai hotu pakhat, officer pakhat, Potiphar an a lo lei a, bawiah a nei ta a. Josefa danglam nem em chu a awmna hmun avang hian a danglam ve chuang lo va, bawi rinawm tak an ni leh ta. Pu bulah chuan a nun hi a lo danglam em, ropui tur a lo ni a Josefa chu. Bawi bawi ka nia ka ti tha duh lo tih emaw, a hei chu ka tih tur a ni bik lo tih a kha ti tlan chhe chi kha a ni lo. Hmun an phiah leh fai lutukin a phiat a, bel a nawh leh fai lutukin a nawt a, chhuat a nawh leh fai lutukin a nawt a, mak deuh chu rei lo te ah chu Potiphar-a in hotu berah chuan a awm a, a nupui tih chauh lo chu Joseph-a kutah khan a awm nghal vek mai a ni. Chu tlem te chunga rinawm chuan tam tak chungah ka awm tir ang che. Kan rinawm phawt chuan hniam teh kan awm dawn lo reng reng. Nasa takin Pathianin min chawi kang dawn. Chu Pathian thu ropui tak mai a ni a. Potiphar a nupuiin a ngaizawng a, sualpui a sawm a, a duh lo a, a tlanchhia a. A tlanchhiat dawnin a puan a tlansan a, Potiphar a nupuiin a man tlat mai si a, thla a tlanchhuak ta a, saruakin a tlanchhuak a. Dawtin a hek zui a, bawi mai mai nih avangin lam tang a nei si lo a. Thiam lohna nei miah lovin zel an khung a. Chutah pawh chuan Josefa ropuina em em chu zel tang rinawm tak a ni zel a. Chu rinawmna a pawimawh zia ka sawi dawn ni. Chu rinawmna pawimawh zia chu zel tang rinawm tak a ni leh ta a. A ba Bible han chhiar ula, rei lo te ah chuan zel tang zawng zawng hotu ah a tang leh a. Khawiah mah hian a te dawn lo reng reng a rinawm tlat a. Zainah hian sawi kan tum chu i rinawm phawt chuan i hniam dawn lo. Zirna ropui tak i zir a ni emaw i zir lo a ni emaw mi rinawm te Pathianin chawimawi hi a duh a ni. Helaia Chronicles ah hian a inziak nghe nghe a, a lama rilru dik tak putute chunga chakzia ti lang turin khawvel zawng zawngin Lalpa mi chu leng ruai ruai a ni. Zainah pawhin naupang inkhawm zingah hian tunge inkhawmnaah hian rinawm? Tunge Pathian biaknaah hian rinawm tih te Lalpa mit hian ten a rawn enkual reng chu a ni. Chu chu a ni a, Pathian awm dan hi a lo mak khawp a ni. Zelah khan an tang ta a beisei a bo hle a ni. Mahse Pathianin chawi chhuah duh tlat avangin zel tang pahnih kha mumang a neih tir a, Faro chhang petu leh wine petu kha an hrilhfiah leh ta mai a. Pathian khan a chawimawi theihna tur khan finna kha rawn pe chawp chilh mai a ni. An hrilhfiah ta dap mai a, a hrilhfiah ang khan a thleng ve ve a ni. Mahse a chhuak zawk a kha, wine petu a kha, min hre reng rawh hei thiam lohna ka nei miah lo a nia zel a ka tang hi, min rawn hre reng rawh kha e tia lawm deuhin a chhuak a. Lawm deuh a chhuah tak khan Joseph ai theihnghilh hmin der a, kum engzat nge theihnghilh pawh hriat a ni lo. Pathian thin a ur lutuk a, tawpa tawpah chuanin an lal Faro kha bumang a nih tir ta a ni chu. Hrilhfiah tur an han zawng ta a, tumah hrilhfiah thiam an awm si lo. Tihngaihtna reng reng an hre lo va, a tawpah chuan chu zel tang chhuak pa Joseph-a'n a manga hrilhfiah kha a harh chhuak ta a ni. Ka va sual teh lul em! Kha tlangval te khan min hre reng rawh ti lawm lawmah kan theihnghilh chu le. Tiin lal hnenah khan ka tan laiin zelah min hrilh viah a chutiang chiah chuan awm an tih khan lal kha lawm em em mai zuk ko chhuak tur te an ko chhuak a. Lal chuan a mumang chuan sawi ta leh Josefa chuan chiang em em mai khan an hrilh fiah te vek a nih chu. Chu min chawi chhuah duh hunah chuan keimahni hian thil hi rawn dah thar mai a ni. Tunah ni rih lo, engmah kei chu ka ni ve lo tih thein lo reng reng. Pathian laka i rinawm a, i tih tura i rinawm chuan Pathian tikhan chawi mawi mai dawn che a ni. A tawp a tawpah chuan tiang khan an hrilhfiah an hrilhfiah a, ṭam a thla dawn kum sarih, buh buh thar kum a lo thleng dawn kum sarih, kum sarih ṭam a tla leh dawn a, kum sarih chhunga buh thar zawng zawng kha chhek khawm vek mai rawh an ti a. Chutiang tur chuan mifing mifel ruat rawh an ti. Lal khan Josefa kha awt ta tlat. Anmahnia thlarau te awmna nang ang hi tunge kan hmuh zawng le? A promotion hi a chak khawp a, zel atang khan Aigupta ram Prime Minister ah nikhat thil chu promotion hi chu. Chu ropuina te hi tikhan kan rinawm chuan Pathian tana kan rinawm chuan thil hi a takin a lo thleng thei zel a ni. A Davida te an sawi, kan chak a mara chu ka sawi thui tawh lo vang a. Davida nun te hi ka zir nasa thin a, sikul kal ve hek lo, tunlai naupang angin beram ven kha hna ni mai a, ramhnuai maiin beram a veng a, mahse a beram venah khan a rinawm em em mai a, a beram te seh tur khan savawm te sakei bak nei te an lo kal thin a ni. Tum an awm ve si lo a, mahse aman a testimony a sawina a sawi chu ka beram venna sak savawm te sakei bak nei te an lo kal a, ka beram te an seh chuan ka bei mai thin ni ti mai. Min bei tur an lo thaw chuan an baksam ah ka tham a, ka bag a that mai ni. An ka atangin ka beram te ka chhuhsak thin. Ka chhan chhuak thin ti a. Pathian khan a beram venna hmunah khan a lo en reng mai chu lo niin rinawm kha ti lutuk a beram te lakah khan chu hei Pathian laka rinawm han tih te chiam pawh ni lo kan thil tih a rinawm khan e pawimawh ber a chu Josefa te pawh Potifara chungah daih ni rinawm ni mahse Pathian chuan ama chunga rinawmah khan a ngai tlat Tiang zel kha lo ni a, e, Davida pawh a beram te chung a rinawm zia kha Lalpan an hmuh, a tan a rinawm a ngai tlat. A kan chhut tak tak phei chuanin a beram te a hmangaih zia te, a beram te tana rinawm zia te, a beram te chhan nana a nun a pek huam zia te kha Lalpan khit atang khian an en thin a, thlarau mi hian ti em em khawp a. Biakinn a lam kher lovang, kut a beng kher lovang, nimahsela a beram venna a tih takna kha Lalpa chuan rinawmna a chhiar ni. An ti an ti a. A beram venna rinawmzia te, huaisianzia te, a beram te hmangaihzia te khan en a nen khan a mi Israel te enkawl nan a hit ta tlat a. Chu Pathian rilru a nih chu a mi Israel te chunga roreltu ni turin a it ta tlat a ni. Tichuan, beram venna atangin a ko chhuak a, Israel lal ni turin Samuel-a'n hriak a thih a ni. Chuchuan a tlem te chunga i rinawm chuan tam tak chungah ka awm tir ang che tih hi tak tak a ni. Hei Davida te pawh hi a hna khan a rinawm a ni. Zana te pawh hian a tam ber hi chu naupang chu zirlai kan ni ang. Mahni zirlai a inrinawm loh phawt chuanin nakinah ka la ropui ang tih hriuh in ropui dawn lo. Pathianin mi rinawm lo chawi mawi ngai lo. Rinawm taka lehkha zir te, taima taka lehkha zir te, school ah te tha taka kal te, nu leh pa thu awi te kha kha, nu leh pa thu kan awi ringawt te pawh kha Pathian chuan ama chunga tih ah khan a ngai zel mai. Chuvangin chumia chu helai Lal Isua thusawi hi a nia, ka tuipui ber pawl chang a nia, tlem te chunga rinawm chuan tam tak chungah ka awm tir ang che han tih hi. Zanah hian kan vai kan nih theih, kan vai kan tih theih, kan vaia promotion ropui tak kan neih vek theih dan tura Pathianin kan hmaah a chhawp a nia, hetah hian kan kal phawt chuan kan teh dawn lo reng reng. Kei chu chutiang chu ka nih lova, Pawl thung thleng chauh sikul ka kal a, Pawl li hi ka fail tlat mai a. Ka fail na chhan chu sava veh ka hrat lutuk a, lehkha zirah khan ka rinawm tlat lo. Sava veh ka hrat lutuk a, infiam ka hrat lutuk a, lehkha zir reng reng loin ka lo tei mai mai a, result a lo chhuak a ka fail der mai. Rinawm lo rah kha kan seng ta a, tih tur awm hek lo kan naupan lai te chuan hlo thlo turin naupang tein ka pa hnung ka zui a, thosi karah ka beng hi ka tuai ling vur reng mai a ni. An hriawm khawp a, tih ngainawm hek lo kha ka hma khan a lawm ta chiah. Tikhan tih ngainawm lo kha ka dam chhung ka hna tur kha a ni tawh mai a, engmah han inchhan chhuah ngaihna kha ka hre tawh si lo va. Ram a lo buai a leh silai nena vai kah theih kha lo ni ta a, khanglai tleirawl ho chuan kan chak em em kha ni si a, tleirawl tein ramhnuai mi ah underground in kan chhuak ve ta a, silai kan pu ngauh mai nuam hi kan ti thei khawp a, vai kah tur zawngin kan han vak zak zak chu nuam ve tak a ni. Ka vak nasa ve, kum 13. Vai kah tur zawngin ramhnuai kan tei ta a, kawng bo hi a thui duh vang vang khawp mai ni. Ramhnuai mi kan nihna chuan zir belh tur hian tlem em em khawp a, changel buk zar te kan va thiam phah a, chu bak chu han zir tur hi a tlem em em mai. Amaherawh chu van nih thlak takin kum 19 ka nih kumin ka piangthar ve tlat mai ni. Piangthar rinawm tak nih kha helai ka thupui ang chiah hian kan tum ve tawp mai a ni. Mahse langin khawlai Bangladesh ah khuan kan awm a, Pakistan a la nih lai kha nia kan rinawm thei lo va. Tute huat thu emaw sawi ah inngai ta lo ila, a lian deuh lui mawng an ruai a te deuh lui hnar ah tih kha a ni mai a. Khatiang boruak khan min han nuai a, chak a har khawp mai. Mahse Pathian zarah a tlu buai lo pawl ah chuan ka tang hram hram a. Arakan ah kan han phei ta a, kan tlan chhia ni, India sipai min um phei ta a, harhna kan han dawng ve leh ta a. Chuta harhna kan dawn atang chuan rinawm dan tur kawng hi ka zawng ta a. Ka dam chhung hianin Pathian rawng lo hi chu, Pathian rawngbâwl lo hi chu engmah ka ti lo vang tih kha an intiam ve ta a. Paul Lifel tan chuan a har ṭang ṭang khawp mai. Chan chu ka hmu ve nual a. Mizoram a kan lo chhuah dawnin Bawmtlang dungah sawnin an chairman ho an lo kal a, missionary turin min rawn sawm a, Sawlai Tlangdung missionary turin. Kei chuan e ni teh reng e, Lalpa rawng pawl chiah hi ka tih tum a nia, a rem khawp mai ka ti mai mahse kan General Pu Biak chhungah khan a phal ta tlat lo mai a, a guard commander kha ka ni si a. I mawl ropui si, missionary chu lehkha thiam a ngai sin, i thei teuh lo em mai min ti tlat mai a, ka chak teh reng nen kha ka thei ta lo, kan lo chhuak phei a, mi mawl tan chuan tih tur kha vang khawp a, hau lawngah sawn Baptist Pastor Zaran sacrament a ṭheh a, ka awt lutuk a, min hriat reng nan hei ti ṭhin ro tih fatu ni lova han thih kha. A pawi dawn hian ka hre lutuk a. Ka tlan chhuak a, ka va tawngtai Lalpa, Pastor min nih tir ve rawh. Kan ti ve tawp mai a, a kawng chu a hla vang vang khawp mai. Paul Lifel Pastor nih dan tur kha chu a vang khawp mai a. Ka zawn nghal a Pastor zar a, cheti ka ti ang le, hei Pastor nih ka dil ve nia ka ti a. Paul eng zat nge ni Paul thum. A Paul liah tan leh tawp mai rawh a han ti. Kan tar dawn tawh a Paul lian tan leh chi kan tawh si lo. Hetah Pastor in Pastor hlui Pastor Sila Lengzau kha Thenzawl a awm lai khan ka va pan a ka pu Pastor nih ve ka duh engtia ka tih dawn ka ti. Bela pawl engzat ngei zir a ti pawl thum. E pawl liah tan leh mai rawh a lo ti leh a. Sialsuk a Pastor Thangpui Liana fing deuh ka ti ka han rawn leh a, Pawl engzah ngei zir te pawl thum, pawl liah tan leh mai rawh. Kawng hian bo map map khawp a, mahse zan a sawi kan tum chu Pathian tan hian rinawm tak a awm ve hi ka tum tawp a. Underground kan nia ramhnuai mi kan ni a, sum te kan khawn a, thil tam tak kan ti thin a, amaherawhchu ka thil tih tinrengah hian Pathian mithmuh a thil dik lo tih loh hi kan tum ve tawp mai a. Chu chu ka rawngbâwl theih dan tâwk ni mai hian ka hre mai a, sum te pawh kan khawn ṭhin hriang a, upa lam chuan tiang te kha kan kutah tam tak te awm ṭhin a, amaherawhchu Pathian tâna ka rinawm ve theihna chu sum la ka rinawm te, hmeichhe la ka rinawm te, ka thil tih a rinawm te hi a ni mai. Hetah hi chuan Lalpa rawng hi chu ka bawl ve dawn khawp mai, Pastor ka nih theih loh pawn ka ti ve tawp a, mahse ka rinawm ve tlat a, zep hauh lovin sawi mai ila, helai Joseph-a kan sawi tawh lak loh bawk a, ka vak ka vak a tawi zawngin Pastor nih te chu an hla nasa khawp a. Keifangah ka han chho kan khuaah Home Crusade nei rawh an ti a, Kohhran Home Crusade kan nei chu kan han phur khawp a Kohhran kha inah te chuan a len hian kan leng lo hrim hrim mai. A tawp zan chu a tawp chawlhni chu biakin ei la lut ang an ti a, kan lak luh dawn zan takin inrinni zan atangin Pu Si Do Zuala te kha upa lam chuan inhre maithei. Lo thawk chhuak ta MEA an nia, an ni khan lar ropui si a, mahse kohhran a rawih duh tawh loh chiah lai kha a nia. Zero point an inbun a, kan thusawi kha hriat theih miah loin mic in min han chhem darh vek a, ka thin a ur khawp mai a, engtin nge maw ka tih dawn chu aw, ka mawl si a tih ngaihna awm lo ni ka ti. Chutah tak chuan Madhya Pradesh ah Raipur ah Pathian thu zir theihna awm tih kha min min hrilh ta tawi zawngin. Nu pakhat hian min hrilh a, zu kal ve mai rawh tah hian an hotu pa ka hria lehkha te kan thawn ang ka ti fel angai tia. Lehkha te chu zuk thawn a, form a rawn thawn chhuak ta a, application form kha. Pawl engzat tur nge tih kha matric pass a lo nia. Hindi leh English a thiam tur a ni tih te kha a lo ni a, ka hlawhchham leh ta a, a teuh tawh vei nen tah chuan ti thei lo ni hi ka ti a, ani Saipari hrai lo a ni, e Bela ziak ve tawp mai rawh kan tawngtai dawn ni, Pawl engzat nge Pawl thum. Eng tawng nge thiam Mizo tih a thawn thla ve tawp mai. Mak deuh mai khan chu Pathianin kan kawng min siam a tum chuan kawng hi a kawm a ni. Kawng a pin tehlul nen kawng a awng tan tlat. A lo kal theih chuan ka lo zirtir ang e ti a. Zu kal rawh a ti. E, ka ngam teuh lo mai. Rel pawh ka la hmu reng reng hleinem. Ramhnuai ngar ngar alawm ka la awm ka ti mai. Tih ngaihna kha awm lo reng reng mahni ning te ka khu leh chenah ka kal thei. Madhya Pradesh a nia. Tuna Chhattisgarh ah khuan ka kal ngam teuh lo ka ti a. A va mak dawn ve maw, awi kal man ka tum vek ang ka ti asin mawle a ti a, a ka thei lo ka ti a, nakinah chuan a ka zuk hruai mai ang che a ti leh ta, a min hruai theih chuan ka kal thei ang ka ti a, min hruai khan tuma Saitual SDO khan kap hlum ta hlauh mai a, kan buai zo ta a. Khami an fel hlim chiah khan kan zu kal ta a, ani khan min zuk hruai tawp mai, naupang chhe hruai hian min hruai tawp a ni mai a, kum 30 ka ni dawn tawh a, kum 24 ka ni tawh a, engmah a engmah ka hre der lo, vai tawng an tawngin ka hre der bawk si lo a, sap tawng an tawngin ka hre der bawk si lo a, min naupang chhe hruai hian min hruai thla tawp mai. Zing dar ruk velah hian kan zuk thleng a, Ebenezer Bible College a ni. Principal chu min lo welcome ve loh lo, eng nge sawi ka hre chuang si lo a. A buaithlak khawp mai. U Saipari khan tawng an let chho vel a, umm inchungah han chho rawh a ti a nih chu khilaiah khian zirlai ho an awm te. Ka han chho chu ramhnuai mi tunin ka chal tel a kawlh bik lo va, sam sei tak mai ka nia. Khang lai khan kekawr tlang ar em em kha kan ha a, kan pheikhawk chu inchi ruk a sang a nia. Khami nen khan kan pen lut ve chu an phawk ropui khawp a, anni chuan Kan zirtirtu tur emaw i nih kan ti en la ti leh ta nghal a. Min han be ta ka biak theih der si lo a, chaw ei dawn khan naupang ber khan a kut khan bar chhin ta zauh zauh mai a, chaw ei tura min sawmna kha lo ni a, rilṭam chuan kan hrethiam ve mai bawk a, tiang chuan bul kan han ṭan chho a. Eng kohhran an nih pawh ka lo hre chuang lo a, eng ṭawnga zir tur tih pawh engmah an sawi chuang lo a, A pahnih khan thiam tur an ti ka thiam lo ve ve a, ka kha ni mai a. Hindi medium a lo nia, Hindi a zirna tur hmun kha a lo nia. An principal chu min en vang vang thin a, kum thum te Hindi zir chuan college hi zawm thei mai ang a, i zuam em a ti a, a pawl li atanga tan leh ai chuan a zia deuh alawm ka ti a. Chutiang chuan kan han in admit chho ta chu ania, ka kha ga min ziah sak a, biakin kil khatah hian thut thleng pakhat a, min thut tir tawp mai. Zirtirtu pawh min pe si lo va, vawi khat emaw min chhiatpui kha ni mai a, mahse ka rilru te te chuan ka va han thiam dawn tak e aw. Kan chhiar a ka kha ka kha a lo tlim em em, a vai a chhiar pawn 30 er awr chauh kha a lo nia, patlingin awm ni khamin kan bei dawn a ni, in va chau ve aw ka ti mai. Patlingin awm ni kham an beih te chuan a khang a aw 30 te chu tih tham hi ni lam lo. A tuk a kuai neuh neuh ho zawng zawng hi chu thiam fai vek. A tuk thum tuk atangin Thuthlung Thar New Testament an tih hi a awmzia hre miah loin kan chhiar a, vawi sawm vel kan chhiar chhuak phawt a. Johana ziak atang hian kan zir tan ta a, Johana ziaka uat awm zawng zawng hi kan bai hat vek a. Tichuan chanchin tha Mathai ziaka a uat pawimawh ka bai hat vek a. Thuthlung Thar chu ka chhiar thei tawh. Thuthlung hlui zir nan Genesis a uat awm pangai a pawimawh tur zawng zawng hi ka bai hat vek bawk a. Tikhan nitin ka tawng hriat kha ka ziak zel a, ka bai hat zel bawk a, zan erawh chu ka mu ngai lo va, darkar khat leh darkar hnih bak ka mu ngai lo va, a chhan chu ka zir theihna tur chuan Zir ka ngai ni, rinawm a ngai ni. Vawi khat phei chu min hek a, Principal in min ko a, I aa dawn em mi? I thianten a aa dawn an ti reng mai che, a va buaithlak ve ti. E aa dawn nang, ka mut lai leh ka thawh lai hre hek lo. Hindi hi ka la thiam lo va, ka thiam hma chu ti hian ka awm dawn ti. Ka sam te tuak vek bawk a, putar putar te min ti a, ka at kha an hlau em em a, Principal hnenah chuan ka aa dawn lo. Pathian thu ka zir theih nan theihtawp ka chhuah ni min hrethiam rawh ka ti a. Lo hrethiam khawp mai e a nih tak chu. Theihtawp chhuah rawh. I taksa chu ngaihtuah miah suh. Lalpa tan chauh ngaihtuah la i taksa chu Lalpan a ngaihtuah mai ang. Zain atang chuan kan college classroom zawng zawng i tan a inhawng vek dawn. I duh chen chen i zir thei ang ti ta mai a. Thianten i meng rei min ti harh an ti awm tawh miah lovin ka duh leh ka tlaivar a, ka duh leh tak ang ka mu a, kan zir chho ta a, a tawi zawngin sawi ila thla thumah college ka zawm thei ni. Hindi Hindia Pathian thu zirna hmunah exam hmasa ber atangin pakhatna ka ni nghal a, a hnu lamah chuan pakhatna chuan inchuh tawh lo hrim hrim a ni. Hindi ka thiam tial tial a, min tluk lo tial tial a, ka thiam tial tial a, min tluk lo tial tial a. Kum hnih diploma course chu tha takin ka zir zo ve tlat a ni. Zana sawi kan duh, sawi tura min phut a ni vain ka sawi ka sawi ngai tawh lo a nia. Chutianga ka tihna chhan chu ka rilrawm reng chu tun hun remchang ka neih hi ka bawhpelh chuan khawvel eng hi ka hmu ve leh ngai dawn tawh lo reng reng ka kum pawn a zir tawh lo a ka ti a. Bei tang tang a tiang chuanin Hindi tuna ka ka rawngbâwl nana Pathian thusawi nana Hindi ka hman zawng zawng hi khuti hun khuti laia thla 18 ka awm chhunga ka thiam vek a ni. Kan sawi tum chu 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 keimah chakna a ni lo. Pathian rawngbâwl tur emaw a tana tih tum ngumal kan neih ve phawt chuan Pathian hian engkim hi min pe phal vek. Ama fapa ngei pawh zuah lova kan zai pe tu kha chuan engkim in pe vek. A phal vek tunah pawn a pe phal vek chu. Ama erawh chu pawimawh ber chu Pathian tana rinawm a ni ta a ni. Zan ka thupui pawimawh ber chu Pathian tana rinawm tih chu Lalpa hei tan ka rinawm e tih kha a ni lo. Pathianin kan hma tih tura tih a rinawm te. Zirlai tur min pek a rinawm te, hnathawh tur min pek a rinawm te, nu leh pa te laka rinawm te, Pathian biakna hmuna rinawm te hi a ni. Pathianin rinawmna tih zawka chu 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 pawimawh chu a ni a. Ka zir zo a ka lo hawng a, khulaiah pastor atana min ordain an tum phet mai a. Pathianin ka kut te hmang nasa em em a, ka hma lo chhuak chu Pathian zarah dam lo pawh an awm ngai lo va. College a kan awm a kum chanve chhung chu college ah zan khat mah lehkha zin in ka awm thei lo. Kan tawngtai an damna hmun apiangah khan cottage meeting an ti a, Vairamah chuan an uar khawp a, Hindu pawh ni rawh se, Musalman pawh ni rawh se cottage meeting khatah khan ka inzar khat tlat a, an pastor atan min duh a, min ordain an tum a, certificate pawh min pe duh lo a, ka duh lo avangin Mizoram ka lo chhuak a. An pastor bial te han awm tawh na Saitual bialin min han sawi sat leh tak tak ta a, i zirna kan pawm lo ti atangin an han tan a, pulpit a i thusawi kan phal lo min han ti leh ta chang chang mai a, mahni loh mah khat liam em em in kan lo hawng a, a na ve thin khawp mai. Tih ngaihna awm hek lo, mi dan phal tlat si lo chuan tih ngaihna awm si lo. Sawhthing hmun ka siam leh mai ang ka ti a, sawhthing hmun a ka riak leh ta a, Kohhran hovin a kan ngai che an tih hian min rawn chah chhuak a, ka han bei ve leh char char a tawk an ti leh mai a, a chuti sawhthing hmunah ka liam leh mai ang ka ti a. Sawhthing hmun siam ringawt a han tar chu ka hreh ve tawh viau lehnghal a rawngbawlna kawng zawng kan ni a, amaherawh chu a tawpah phei chuan tlangval van lal bel leh a zuitu apiang chu kohhran atanga hnawh chhuah an ni ang tih kha Bial Standing Committee an rel ta rup mai a, a hau tak. Vairama ka tuar aiin a hreawm zawk. Vairamah khan min hruaitu khan thlatin 20 ka thawn ang che tih kha nia. Ka awm chhungin vawi khat mah min thawn lo a. Buaithlak ve tak chu a ni. A tawi zawng a sawi chuan neih loh theih awm hi chu ka nei lo zo vek. Harsa em em a. Haw pawh ka duh thin a marawh chu ka haw thei chuang lo va, haw thei loh rau rau chuan thiam a tum tlat a. Tiang te chuan kan awm a, zan khat phei chu ka mang ang lutuk kha ka zirlai pawh khan a tuar dawn a biak inah kan tlaivar thak tiang ka tia ka va lut a, vai tawng ka zir avang khan ka thlen tir phat atang khan Mizo tawngin Pathian hi kan be lo ve thla rawk phawt a, vai tawngin kan be a tir chu ka be tawi thei khawp a, ka be sei thei tial tial a. Tiang khan ka bei kha nia, chumi zan chu ka mang ang bawk a, zanin chu Mizo tawngin ka be dawn che nia ka ti a, Pathian hian ka vai tawng pawh i hrethiam lutuk lo nen ka buai e mai ka ti a, Mizo tawngin kan be ve ta a, chutah pawh chuan ka mang anna kha tih tlang hniam dan kha ka zawng a ni, thil dil chu ka tum hauh lo a, chuta ka thil ziah thenkhat chu kan sawi mai mai a, naupang ho an awm bawk a, ka zirlai ka buai zia chu a hmasa berah chuan. Hanawt phuan ka awt tawh lo ang tih kha a ni phawt mai a ni. Zing tiin vai hoin phuan lutukin a han nawt ziah a, kha kha ka awt tlat mai a, awh tawh loh kha ka tum a, ka nei tlat si lo. Nei loh chuan awh awm deuh mai nia. Tah chuan thutiam kan nei ta, Mizo pa in han nawt phuan ve ngai lo, an nawt dum zawk a ni an ti ta tlat mai a. Naupang chuan an hre lo, tun hma chuan meihawl kan rawt dip a, kut zung chal kan liak ho kan zuk nawr a, chu chuan ha kan nawt thin a ni. In la hriang tam tak chuan kan thuk a, mei a intuah chhung reng reng chuan nawt phuan ho hi ka awt dawn tawh lo an ti tla hawk mai a ni. Hang te kha kan tih tan dan chu i a ni a, ha nawt phuan awh loh ringawt pawh kha tha ve tak chu a ni phawt mai a, lehkha thawn ziah ka chak tawh lo vang. Tichhung mang an thu tu te mawn hrilh te hi mang an an tak tak chuan a lo chak awm khawp a, neih si loh chuan hre awm khawp a, khang lai khanin lehkha thawnna ticket kha pawisa 25 a ni. Khami bel tur tak ngial pawh kha a awm tlat si loh chuan tih ngaihna awm lo a, zingah leh tlaiah ka tawngtai zia kan chhungte pawh zing leh tlai an tawngtai zia chuan vanah kan inhmukhawm tho alawm. Chuvang chuanin lehkha thawn lam hi a tul lo, vana kan inhmuhkhawm hi ring tawh mai ang kan ti leh a, lehkha thawn chakna an bo vek leh ta a. Inbual te pawh hi sahbawn kher hi a ngai lo. Life buoy ka ken hi kum hnih chu tlak tum ve hrim hrim phawt tiang. Hmang ral lo hrim hrim ang ka ti a. Ka inbual der zing khawp. mai. Vai ho hmua sahbawn hum lo a, bathroom a luh fo chi a ni si lo a, hum lut ve fo va, hum chhuak leh thin a. Pawh se kum hnih course chauh a nia, hemi chhung na nana hi chu tlak kan tum ve hrim hrim tiang tih kha a nia. Pathian zarah harsa lutuk lo khan tikhanin ka awm chho thei zel a, a tawpah phei chuan a ka harsatna ber hi thil dang a lo nih loh hi, mahni ka inkhawngaih hi a nih hi ka ti a. Vawi khat mah ka dam chhunga mahni inkhawngaih ngai leh tawh lo turin Pathian hnenah thu ka tiam bawk a ni. Chu chu vawn, ka thih thleng a vawn hi ka tum a. Khati nek ka chhuak kha ka nia, ka haw dawnah phei chuanin Pastor in pawisa min puk tir duh lo vangin zela tan tumin ka chhuak a. Tual ka that ngam bawk si lo tih ngain hei vang khawp a, mahse van neih thlak takin eng emaw tih tiin a lo thleng chho ve hram a, thi lo ruangin. Chutihna ka lai Saitual bialin kan ruai duh lo che min han ti leh a hrehawm ve khawp mai. Mahni in tihhlum chu ngam ila tun thleng hian ka dam tawh hauh lovang. Chutiang khawp harsatna te chu ka tawk chho nawk nawk a. Marawh chu khatiat vir vir ta e ti lo chuan Pastor Thangpuiliana bawk a ka tan a, ka pu ka mang ang lutuk, engtin nge ka tih dawn ka ti a, Vairamah min ko reng mai si a, khami zuk zawm kha ka duh si lo va, ka zawm chuan kan ramah khian ṭi kan kawmthlang lawkah khian ṭin ruk hmun kha The Church of God ho khan an nei daih tawh a ni, anmahni khulai ka zuk zirna te khan, chutah chuan Director turin min appoint daih tawh. Pawl ka din kha ngai dawn a helaiah chuan chu ka hlau em em mai bawk sia, a te lutuk chu tute dana maw zawm pawh ni lo te lutuk chu ka ni chuang lo mai thei, amaherawh chu khatiang han tih vel kha harsa ka tia, a kohhran berin min duh bawk si lo va, Pu Thangpui leh nan a Pu Sawma chu ka hmu mai teh. Ka pu hawp mission in ka thawh ve ang maw min zuk ti ringawt mai rawh ti. Pu Sawma tak chu Saituala lo kal tum a, biakinn ah thu lo sawi ve tawh suh aw, upa huain an awi ta lo aw ti a, chutianga min ti tura an chah chhuah kha nia. Zuk hmuh kha huphurh awm khawp a, zuk lut a, ka pu hawp mission ah hian ka thawh ve awm awm em? Ka teh Pu Thangpuiliana min hrilh belh chuang lo paih chuang lo khan Pu Sawma khan a chuan an dawm vang vang a lo dak chhuak chuan i thawh ve awm a awm lo ve a ti a, a zahthlak khawp mai. Lu hi a hai hian a hai map map mai a, Vairamah ka kal dawn a nih hi. Vairamah pastor ah ka tang dawn ta nih hi ka ti hmiah a, chumi tum phei chuanin amaherawh chu office lui kha a ni Synod office lui gate ka pel hmain min rawn koh tir a, leh a ka va lut leh a huphur awm khawp mai a, engtin nge min lo tih leh ang tih kha amaherawh chu van neih thlak takin vai tawngin Hindi in thui sawi thiam em min lo ti ta hlauh mai a, ka duh thusam zawhna ka tawng ta a, ka pu sawi thiam e. Hindi in Pathian thu ka zir chhuak tawh a, Mizo tawng ang tlukin Hindi hi ka thiam tawh a ni. Pathian thu zir nan chuan kan ti ve ta thak mai a, Nepali ho zinga rawngbawlna in tan vang lai kha a ni bawk a, khang lai khan Hindi a Pathian thu sawitu Sinawtin a la nei tak tak lova. Han dil ve ta che, a ti kan dil ve a, rian hnih kum khan Evangelist turin, Nepali Evangelist turin 300 nga hlawh turin min la ta a. Chutah pawh chuan Synod-in sum kan nei lo ni hlawh tur hi chu amah chawmtu turin a amahin a zawn hmuh theih chuan tih a nia, an pan ding dawng khawp a. Chaltlang KTP hoin min lo chawm duh hlauh a, 300 nga hlawhin bul kan tan ve ta a. Mizoramah non-Mizo zingah an han bei tak tak ta a, Pathian zarah kan hlawhtling hle a, tunah chuan inhre vek tawh a tam tak chuan engangin nge non-Mizo zir kan rawngbawlna hlawhtlin tak dan hi chu thup theih pawh a ni lova, Pathianin nasa takin ti alh chho ta kha a ni a, 84 kum khan Rev. Lawlsawma'n min ko leh a. Enge ni ta ka ti, Synod rim in a mangai a la ti leh ta. Ka beih nasat tawh reng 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 a, Synod rim pawh chu ka lo la nam lo chu a lo ni awm a. A rilru kha a na ang reng khawp mai. Ring thar pawh tam tak baptisma chak kan nei tawh nia, convention te pawh ropui tak kan nei tawh a. Synod rim in a mangai la tih cheu chu min van ring har ve aw tih kha rilru khan a mamara chu a lo pawimawh hle chu a lo ni a. Theological College-ah Sap tawng thiam lo zir chi awm a nia zuk zir rawh tia GTH a ni a. In hunah kha chuan awm tawh lo hman mahse kan zir ho hman tho an ni nen pawh hian kum thum zir turin zuk zir rawh Synod riminam nan a ti a. Nupui ka nei tawh a zuk in pu lut ve leh a mahse class hran kha awm lo BTH class ka kan zo a sap tawng hlir kha nia ka hre der bawk si lova buaithlak khawp mai marawh chu Kum thum, kum khat kan han zir khanin ka mark score kha sang ta hle mai a. He pa hi sap tawng a thiam a ni awm mang e aw tih te kha hotute khan an ring ta deuh a. Mature candidate in BTH qualifying ve rawh an ti a. Nia mawle ka ti a, ka bei ve zel a, ka tling zel a. Tichuan BTH kha kan han ti ta a, kan pastor te nen te pawh kan han zir ho nawk nawk chho tawh kha a ni, anmahni ho nena zir ho hi kan ni ta a. Sap tawng kan thiam loh zia chu in pastor hlui Rev. C. Lal Engzau khan Bela i awn uat thei ngang lo ve mi a ti a. E ngawi rawh ka pu dictionary ka va zawng phawt ang e i thil sawi chu ti lo chu awmzia ka hre tlat lo ka han ti phawt mai a. Pastor venah Slim en ami khan Bela people tih hi chu i ziak dik lo hlen dawn a ni maw a ti a. Aw a dik na ngei ka ti a, vawi khat mai la ziak dik lo e a ti a. Pastor Si Biak Mawia kha kan hotu pa kha ania, min ko va bel a, i paper hi kan check thin a, exam paper hi. I ziak sei ropui sia, a bul i tanna leh tawp hi ka hre lo hrip hrip an ti. Khati reng reng khan BTH kha kan chhaih chho ve a, van nei thlak takin keimahni batch ah chuan a ti tha ber ni chuan kan zo ve hram a. Chumi hnuah kan chhuah hnu Pro Pastor ka dil a, Pro Pastor ka dil lai khan BD external candidate in ka exam a ka tling ve leh tiang chuanin Pastor ka lo ni ve ta a ni. Zan a sawi kan duh pawh kan hotute min phut chhan pawh a ni maithei, hei Kan tih a kha chang dang kan miah lo rinawm taka han bawh zui zel chuan Pathian hianin min lo pui duh em em mai chuan a nia. Hemi zirna pangngai te pawh ni anga contractor te pawh kan ni mai thei a, sumdawng te pawh kan ni mai thei a, lehkha zirlai te pawh kan ni mai thei a, eng kan tih mai pawh hi Pathianin a lama rilru dik tak pua kan ti ni a hriat chuan kawng awm lo a awm thei lo, min hruai thei zel. Chuvangin zanah hian tlem te chunga inrinawm chuan naupang te pawh tam tak chungah Lalpan a lawmtir dawn chu a ni. Pathian khawngaih Nazarah sap ramah tum thum rawngbawlin ka kal ve tawh a ni. People tih pawh ziak thiam lo kha. Pathianin chutiang chuanin min hruai thei tlat a ni. Chuvangin zanah hian naupang te tan heng hi pawimawh em em a, Rinawm takin awm ula, in nitin tih zirlaiah te, in nu leh pa te chungah te, kohhran in thil tih tur a tih ah te, Pathianin a rawn en cheu a, a rin tawh cheu chuan a thlah miah lo ang cheu. A chawi kang ngei ngei ang cheu a, ropui takin chawimawi la ni dawn tlat a ni. Chu chu mi zawng zawng tan hian kawng a inhawng. Tlem te chunga rinawm chuan tam tak chungah ka awm tir ang che tih hi Pathian thu dik, Pathian thu tak a ni a. Josefa chungah a dik a. Davida chunga dik a, kei a chhiahhlawh tlawm tak chungah pawh hian a dik a ni. Chutianga Pathian tana kan rinawm theih nan Pathian a Thuthianghlim mal min sawmsak rawh se.